Division clear to te Bialtu silal en kolikani a Serchhip Wang chhuah hilawngai thlang COVID-19 hripui leng vanga jail tawt lutuk ti ziaawm na Supreme Court thuangin Mizoram chhunga jail hrang tang Mizoram sari panga te chu bailin chhuah lailawk tir ani dona Serchhip District Jail-a tang mek zingah Mizoram pasari te chhuah ani don bokani Mizoram Sarkar Tana High Powered Committee chu nimin khan tum sarin atang Guwahati High Court Aizol Bench and Chairman Justice Michael Zothan Khuma Judge Guwahati High Court Hova Chukomin Megnisom ni a chut kho man nei tuma han thurel sang bo zui ani danan thlir hova shileng mek in jail tang te alo chil tur na Supreme Court in order alo chhuah to angin India ram hun sang a jail tang te hi thei chen ati thol turani a chumi atan chuan UTP te bail chhuah tir te le convict to te po dan ruwa man ang zelin remission pek le parole leave te pek turan ni a hemi bo zuin atana district in chief judicial magistrate te le magistrate first class ten an mani court chewa bail chhuah thei tur list an thelu te chu he huna hian ngai tua hovin thubuai te naw nei le convict lo mi za somnga pani le convict to mi somni pathum an Vawiin mi za somsari panga te chu baila han chhuah phal sak an ni a jail tang chhuak tur te chu an chhuah ma in shi an kai le kai lo en dik phot ni se an ti boka heng jail tang bail chhuah tir tur te hi thubuai te naw nei ho an ni dona bail chhuah tur te zingah hian POCSO Act le NDNPS Act noi thubuai nei te chu an tel lavani he meeting hian jail tang chhuak tur ten pon lama shi an pudar lo nan tuna china jail atanga chhuak tur reng te chu COVID-19 exit test nei vek phot to turin an rela jail tang lai zinga COVID-19 dam lo serious wal big an lo om thul pala malak dan tur kim chang tak relin chu tiang thil alo om pal ani po in jail tang lai te chu vian him na hnuaia da shan ni se an ti bawk hetianga HPC in ruam manna siam chungcha nga hian zona changin Serchhip District Jail Superintendent Lalding lian chinza chuan High Powered Committee in Serchhip District Jail-a tang mek zinga chhuah tura ati mi som pasari zinga mi som pani chuan ni to thu soya Serchhip District Jail-a tang mek zinga hian thubuai nei lai le an thubuai langai tua zo lo under trial prisoner UTP mi som panga chhuah tur omin an zinga mi som chu chhuah to in mi panga chu an la chhuah lo thu soya thubuai ngai tua fel to le an thubuai thiam lo chantir to mi pani chhuah turan nei te chhuah tir ve an ni to thu soibok heti hian Serchhip District Jail atang zinga chhuah tur mi som pasari zinga mi som pani chhuah to in la chhuah lo mi panga an lo om ti District Jail Superintendent chuan a soya tuna hian Serchhip District Jail-a tang mi pa som pasari le hmeichhia pali an Vawiin mi som ni pakhat an om mek thu a soiboka shileng laka jail tang te an him theina turin thei to pan chhuah zel thu a soibok Vawiin atangkhan Mizoram University hnuaia college zirlaite chuan exam nei tanin zirlaite internet connection lama har satna an nei lo na turin Serchhip Sub-Hqrs YMA le an hnuaia branch te chuan ma an la ani Serchhip Sub-Hqrs YMA kumpuan committee chuan YMA in kumpuan atana zirna wara man mek angin Vawiin atanga college zirlaite online mang exam man nei tura hian zirlaite internet connection lama har satna an to lo na turin Serchhip Sub-Hqrs YMA kumpuan committee hian YMA conference hall Serchhip bazara internet connection thlunglu tin heta hian zirlai amam apiang ten exam an ma chon theina turin exam na tur mun hi an buat saya Mizoram Sarkar chuan zirlai ten an omna veng le khua atangin internet connection om thatna zok mun dang an pan du ani chuan an identity card le examination admit card tekengin mun danga han kalphal an ni thu le zirlai ba ka hian university le college zirtir tu te he university le college examination kai hnuaia ve wa ngai te chu an na tho na ti chian na identity card le duty detailment order kengin ve wa phal sak an ni ti asoi bokani Serchhip Sub-Hqrs YMA ba ka hian chhek nai branch YMA te po in Vawiin atangkhan zirlai te exam na tur mun hi an branch YMA hall an buat sai bokani Serchhip District-a Vawk African Swine Fever len na hmuna vok thi ala om bel zela darkar somhne pali kal ta chhungin vok thi pariat lai om le in Serchhip District-a ASF shilen na hmuna vok thi po za somli pakhat zet atling to bok
HN Veti Department Sinchian atanga alandanin darkar somni palikal ta chhunga Serchhip District chhunga Vawk shilen na hmuna Vawk thi pariat te hi new Serchhip huam chhunga mi te vek an ni a heng Vawk thi zingah pali te hi apuitling ni in Vawk no te pathum le alaklo pakhat ani a new Serchhip huam chhunga hian Vawk thi somsari pathum lai om to ani heti hian Serchhip District chhunga ASF shilen na khoparuka Vawk thi chu za somli pakhat atling to a islungdara Vawk somli paruk athi to bokani Serchhip Mat phai chomkai atanga Taipuia Leilet in kar kong chia siam thatna chu tunlai hian Bialtu MLA in MLA Fund apek mangin tho me kani Serchhip Agriculture and Horticulture Cooperative Society Swine tu te hne na tanga thukan dondanin tu na kong an siam mek hi chomkai atanga Serchhip Mat phai tuisen chamdur thinglu bole zote south khua te pan na kong ni in mat phai kong poilun ber te zingah mi ani a he kong hi an mani society ten en kol berin fura chuan kong a dia ka wangin 4-wheel te tan lo chuan kal hlei thei ani lova thalani dona JCB manga siam thatle thin angaya he wang hian Bialtu MLA hne na hian MLA Fund dilin chengnuai khatle singa ape a hemi mang hian kong siam thatna hi an thokta ani Serchhip Agriculture and Horticulture Cooperative Society Swine tu te chuan imin khan JCB panhi le tipper pasari mangin mishing somli vel kong siam hian an hatlang ti soin voina JCB pakhat le tipper pali mangin mi som vel an hatlang le ti an soya heng JCB mang hian matlue chiao lung GSB la in konga hian chhungin kong hi kem khat chuang zet ani ti an soya he kong hi tun ma point siam thatna an lo tho to thin thu le tun anga an beina sat ero alom ngai lo ti an soya hetianga Bialtu MLA in ma lak sak chu an lom hle ti soin he kong an siam hi an zo fel hnuah chuan fura po lir theitan kal har sa to lo tura an be sei thu an soibok Nimina Serchhip District-a sample and fi atangin COVID-19 shikai mi pathum mu an ni a Serchhip District-a shikai mu chwa zong chu zaruk somthum pathum an tling to Nimin khan Serchhip District-a Chunat laboratory a sample somni panni en fi ani in heng atang hian COVID-19 shikai mi pakhat mu chwa ni a shikai mu chwa hi thenzol khwa ni in shikai mu chwa to nen in kom nai na nei ani nimin ve khan rapid antigen test mangin samples ani somli en fi ani in shikai mi panni mu an ni boka shikai mu chwa te hi ke tum khwa ve ve ni in shikai mu chwa to nen in kom nai na nei ani voina shia thei china rapid antigen test manga sample en fi atangin shikai mu chwa an om lovani Serchhip District-a shikai mu chhuah en kol mi som pali te chu Vawiin khan an mani en kol hmuna tanga chhuah ti ran ni a heng shikai en kol dam te hi nursing school CCC atangin mi pangale integrated youth hospital thenzo atangin mi pariat ba ka ZMC a en kol mi pakhat an ni a heti hian Vawiin thlengin Serchhip District-a shikai mu chhuah chu mi zaruk somthum pathum ni in an zingah zanga somni pahnih te chu en kol dam an ni to a tuna hian shikai en kol lai za pakwa lo omin nuna chan mi pahnih an om to bokani COVID-19 shilenga vanga har satna tok te Taipuia atan pol le mi mal sang te chuan ke an pen chuak zel Serchhip officer te intel khom na Serchhip officers club member te chuan an rem chan ang sum le pai tho khomin Vawiin khan Serchhip an sem chhuah ka Serchhip officers club te hian COVID care center CCC a achul anga man turin Serchhip CMO Dr. Ladong lian sai lo hne na cheng sing khatlanin Serchhip town chhunga VTF sang te hne na cheng sang thum cheu an hlan bokani Serchhip ICDS project hnuaia anganwadi workers association te point nimin khan an huam chhunga COVID-19 shikai en kol mun sang te Taipuia atan cheng sanga chu Serchhip CMO office an hlan boka anganwadi workers association a hian member zavel omin an sum le pai rem chan ang an tho khom chu shikai en kol mek te en kol atan hian hlanin district surveillance officer Dr. Lalhunpui hne na an hlan ani heng ba ka hian tu hnai khan ke tum VLTF le ke tum VC te chuan COVID-19 shikai te en kol atan Serchhip CMO na cheng sanga ve hlanin Serchhip Konpui North VLTF te point Serchhip CMO office a cheng sanga an hlan bokani Serchhip District chhunga om van cheng te khua a VLTF te chuan tukin khan an khua a chhung kotin te hne na alu ke jini theu an sema chung ko member thahnem deuh te le meithai te chu arem chan dan anga pek bel an ni bokani
MZP headquarters Serchhip chuan Myanmar atanga ral tlan Serchhip chhuah a omek te hne na ni min khan chomdol na an hlan Myanmar atanga Serchhip District-a ral tlan omek te chomdol na atan hian Chin Baptist Church Women Department USA chuan MZP headquarters Serchhip te hne na hian $US sang ni an hlana hei hi MZP headquarters swai tu te hian nimin tlai khan hlanin Serchhip chhunga ral tlan omek te chu ral muang tako om turin an cha a engemaw har satna an nei ani po in an hne na hria tir vat turin an cha bokani tun ding hmuna hian Serchhip District chhunga Myanmar atanga ral tlan hi mi zahni chuang hret an mek ni a thudon ani a an zingah za somnga vel chu Serchhip chhunga om ni in a bawk hi district chung khoshang shanga om an ni Mizoram Rural Bank MRB a sarkar kumliam ta sanghni somni pakhat chung khan an sumpek chhuah dalu net profit atam na chu chengvei bel che somthum pariat point panga ani a kumsanghni som pakwa tanga sanghni somni a an net profit chengvei bel che som pathum point pathum pahni atanga apun na chu za somriat pakwa point panga pathum ani Mizoram Rural Bank in thuchhuah siama an talan danin kumsanghni somni pakhat chungin an bankin an pek chhuah dalu atamna chengvei bel che somthum pariat point panga ni in kumsanghni somni pakhat chunga operating profit chu chengvei bel che za paruk point panga paruk ni in kumsanghni som pakwa somni a chengvei bel che somkwa pahni point pali ani thunga operating profit punna chu za a som panga point pahni pasari ani MRB a hian sarkar kumkal ta chung khan poisa dalu chengvei bel che sangli za somnga pali point pariat pasari omin sarkar kum masa atanga apunna chengvei bel che zaruk samsari paruk point pasari panga ani a kum masa aya dalu atamna za som pakwa point pali parukani lon le thildanga han puk tir chengvei bel che sanghni somnga pahni point pakhat pali ni in kum masa ain chengvei bel che zanga som paruk point pasari pakhatin apunga za zela chutin apun na hi za somthum pathum point paruk panga ani kumsanghni somni pakhat topa bank total business chu chengvei bel che sangruk zahni pasari point bial pakhat ani a total business chengvei bel che sang khat za somkwa pathum point pali panga apungin apun na rate hi za somni pathum point pariat bial ani a total business a MRB thanna chu Mizoram Bank omte zingah asang berni a thudon ani MRB hian sarkar kumkal te chung khan mipui wantlang ta na han luan chhuah na corporate social responsibility CSR tan chengnoi som pakhat mangin marpara farkon saitua le thingdola te branch an honbela lunglei champhai mamit na thial le aizol district khochen khata branch honbel tura malak mek ani bokani MRB hian aizol head office nein Mizoram chhunga district som pakhat le development block somni paruka branch somriat pakwa nein anin zar phar to a urban center som pakwa semi urban som pariat le rural center somnga pahnia te branch anei boka deposit accounts nei hnuai kwa singa sang thum zali somkwa pasari omin loan account nei sing ruk sang sari za somthum pariat an om bokani Mizoram COVID-19 shikai hmu chhuah zingah nimin khan nunna chan mi pakhat om le in Mizoram shikai zingah nunna chan mi somli pakhat an om ta
khati zong kha Serchhip Wang khwa kan ti chhuah thei chu ani